Inchona dar ziaktu Lalchungnunga hma chunga Bungngana inchal tauh. Rel pindan zau teh chiam lo thawl nuam tak si hi an chang a, an chuanpuite chu Chinese nu leh Kawl hmeichhia pahnih an ni a, an inbe tam lo hle nain Tluanga chauh chu an chuanna pindana mipa awmchhun a ni tih hai rual chu a ni lo. Tawng bik nih tum lem lovin an thu ngawi nghiai hlawm a, darkar thum ngawt an tlan tawh a, tunah chuan tawng zai rel lovin an mu thlu lap lap a. Thawl fe a thuin Tluanga chuan thutthleng pakhat a luah a, thler lehlam a thuin hnam dang hmeichhe ho chu an inti hrang tel tel a. Rel tlan ri tluk tluk chuan a awi mu hlawm a, an chhing siar siar a. Station pakhat an thleng ta hlawl a, chu station ah chuan mamawh lamna hun tlem an neih avangin Tluanga chu a chhuak vat a. An pindan hma lama pindan pakhat atangin a hma zana an tlangval hmuh kha a rawn chhuak hlawl a. Thil zuar te chu rawn dawrin theithur leh thil dang dang a lei ve bawk a. A theithur lei chu hmeichhe pahnih te chuan an duh ve viauin a ring a, theithur duh rual tawk chauh an ni si a. Theithur tui i hre hle mai, Italy tingte reh ang hlauh alawm le Rebecca-in a ti a. An kal hnu chuan ka inthiar duh deuh i tiin a thawh chhuah san a. Compartment pindan hrana an siam zun in chu a hma lama chhuak pheiin pan a ngai a, mi an lo awm chaih avangin an nghak deuh a, tlangvala bawk kha a hmu leh a, Kan va inhmu thei ve leh ti rilruin a bulah an ding hnai a. Hmui chip a hla sain a zai rat rat a, Mizo hla thluk ang deuha a hriat avangin a ngaithla chiang deuh a, khua vel i la chhing ngei ang tih hla thluk hi ni maiin a hria a. Kawl hlaah chutiang thluk chu awm theia a hriat loh avangin mak a ti hle a. Chu tlangval amah ang rual vel pian nalh tak chu Kawl tlangval Mizo hla pawh sa thiam khawp a, Mizo tawng thiam nge ni ang a, Mizo tlangval Burma rama zin kual ve mai mai tih a ngaihtuah a. Rel pawn lam thlirin, Mizo kan ni alawm kan hlim ang chu tih hlai hi Faifuk ri chhuak lo deuh hlek siin a sa vang vang a. Inthiarna a awl tawh sin ve inthiar ta che hawihhawm tak leh Mizo tawng dik tak si a tih ri a hriat chuan Mak tiin a meng phar awn awn a, hmelma silai kua bih thut ai pawhin mak a ti a. Thil dang a chhang lovin, Awhaw, Mizo tawng i thiam alaw? tiin a zawt ngawt a. Tlangval chu a nui var var a. A nuih zawng chuan a ha var rual mawi tak a then lang sang a. Thiam dawn lawm ni, tuna i hlasak kha sa ve thei ngat ka ni, tlangval chuan a ti thung a. Mizo i ni maw? Khai khai khai. I nih vang a ni ta ve ang, ka hmuh tir atang che a ka mit ti lak viau ni. Hetiang hmuna Mizo pui ngei hmuh chu mak ka ti kher mai. In inchibai teh ang, a ti chul a. An inhmer dun vawng vawng a. Kei hi Lalliantluanga ka ni a, tunge i nih ve le, hming han inzawt chawt ila, a ti leh a. Rammawia, Lalrammawia ka nia. An han ngawih dun leh vang vang a, sawi tur haihchham a an ngawih dun hnu chuan Burma rama cheng hi i ni ang chu maw Tluanga bawkin a ti chhuak leh a. Kei chu Aizawl khat la venga cheng khu ka nia, ka nu leh pa, ka u mipa leh ka naute, hmeichhia leh mipa nena cheng kan ni a tiin a zawt leh a. Lalrammawia chuan A, cheng ti ila, kum riat chu ka awm tawh lo va, keipawh Mizoram apiang chu ka ni ve tho alawm, tunah hian kun lawngah ka awm a, a ti leh a. Inchhungin maw? Ni lo ve, keimah chauh hian ka nia, lehkha zirin ka khawsa ve nawl nawl a ni, Lalramawia chuan a ti leh a. Inthiarna lam chu en pahin Tluanga chuan, Inthiar i tum hran lo vem ni, kei chu ka duh deuh, kan inthiar zawk anga kan titi dawn nia, kan inhre ta sa sa. Mizo pa thukhuh tawngkam takin a ti leh a, Rammawia chuan teh reng mai a lo ti thuai a. Tluanga rawn chhuah leh chuan i nghak ve reng emaw ka ti a, a awl teuh tawh si a, a rawn ti nghal a. Rammawia chuan pawna awm hi nuam ka ti ve hrim hrim a ni, kan awmna a tawt deuh a, kan awm thlan dai duh zawk a ni, a tih chuan Tluanga'n kan awmna lam a thawl viau asin, lo leng la, hnathawh te kan inhrilh ang a. A sawn pawh i rawn insawn thei mai thei asin, a lo ti vat a. Inthawl tak tak em ni? Engzat nge awm che u? Rammawia'n a ti leh a. Paruk kan awm, kei leh ka zinpui hmeichhe pahnih leh hmeichhe dang thler leh lamah an awm. Tluanga'n a ti leh a. Rammawia tawng leh hmain, Ti rawh lo leng rawh, i inthiar dawn loh chuan ka thiante nen pawh in inhmelhriat ang chu mawle, Tluanga'n a ti leh a. An insawm chhuak ta nge nge a. Rammawia thawmhnaw hak, thawl hak leh a dum hlir chu thlekin, Zin thawmhnaw hi chu uluk tur ni tain ka hria, Tluanga chuan a ti zauh a. Tluanga vek chuan, I thawmhnaw pawh hi hak chu a nawm hmel hi mawle, a rawng pawh hi mawi ka ti zawng tak a ni, a ti leh a. Rammawia chu a nui ringawt a. Rebeki leh Sangteiin an inzui lut an hmuh chuan mak ti takin an lo en dun hauh a. Rebek, Sangte, hei thian ka rawn chhar thar asin, Mawia nih hi, kun lawng thleng tur tho a ni, a ti a. Mawia chu enin, Hei hi Sangtei ni a, hei hi chu Zion fanu Rebeki a nih hi, a ti a, an inchibai a. Rebekin, Mawia maw i nih a, ka hmu tawh ngat mai che. Mandalay-ah Sangtei leh Tluanga nen chaw kan ei laiin i rawn lut tiraw? a lo ti ve a. Nui chungin i hriat rengna a tha awm hle mai, keipawn ka hmuh hnu niin ka hria cheu a, kan lo inhmuh tawh vang a nih dawn chu, a ti a. Sap tawng an hman avangin chu nula mitmu pawh hring riai chu Mizo tawng hre lo a nih a ring nghal a. Rebeki mitmei a ven avangin Mizoram atanga zin chu a ni lawng tiraw? Sangteiin sap tawngin a ti ve a. I ring dik khawp mai, Kunlawng chu ka awmna a ni a, Mawia chuan a ti ve a. Tluangan hei kan thawl tih hre tawh bawk a, inthlahrung lovin i bungrua va thiar phei ang hmiang a ti a. La inthlahrung ni awm takin intawt fu lo maw? Nula pahnihte mitmei pahin a ti leh a. Anni chuan, Intawt chuan lo phei rawh, kan khua mah har a, Tluanga lah hian kan khawhar a hlau der si lo va, an ti thung a. Intawt lova inpawi tih loh chuan ka chak sakhai ang chu, a ti ve ta a. Kawngka bianga hmehkhep awm pakhat Tluanga'n a hmet zauh a, rei rial lovin conductor pakhat hi a lo lut vat a. An pindan chhunga hmeichhe dangte enkhumin Sangtei leh Rebeki chu a thlek a, Enge in duh? tiin a melh kual a. Tluangan lo changin Mawia insawn duh thu leh an phal leh phal loh a zawt a, conductor chuan ngaihsam fe in, In duh chuan insawn rawh u, in thutna erawh hi chu kan chhinchhiah ange a ti a, lawmthu an hrilh hnuin Mawia bungrua chu an thiar phei ta vek a. Rel changkang ve tak Thutna leh mutna hman kawp theih a ni a, khum chhawng a awm tho nain an thu bial chaih a. Tluanga leh Mawia chu rel bathlarah bawk an chuang chhuak leh ta tho va. In pathuma in inkawp hi a ni mak ka ti ni, Mawia chuan Tluanga chu a zawt a. I nupui chu a ni em si lo maw? tiin a zawh chhunzawm a. Zawnglai vek kan ni. Keini pawh Rangoon atanga rawn inchhar kan ni a, tiin Rebeki chungchang an sawi a, PhD beilai a thesis ziahah an pui chauh a nih thu a hrilh a. Takana, ka zawt ang che ka ti rilru reng a, Mandalay-ah eng thil nge i zir a? tiin a zawh zawm a. Doctor ka zir a, tunah hian kum hnihna result ka nghak mek a, a ti ve mai bawk a. Mawia leh Tluanga chuan inngainat tawnna thuk tak an nei a. Thian inzuiah pawh unau ang aia nasain an la inzui dawn tih hre phei se lang chuan mak an ti viau ang chu. Khaw thim hnu thleng pawhin an la titi zui a. Tuma mitmei veng lovin Mizo tawng an hmang a. Tluanga chuan Mawia chu a chhungte chanchin a zawt a. Mawia'n a chhan harsa a tih avangin mak a ti dawn dawn a. Mahse Mawia chu a nui mai a. I la hre lo va, mak i ti nih kha. Ka chanchin hi chu sawi tur a chhe lam phei chu a tam lutuk a, ngaihthlak nuam fahran pawh ni lo vang. Ka chhungte chanchin hre lo va hei chen ka khawsa pawh hi awm tak a ni asin tiin a chanchin chu a sawi ta a. Mak pawh i ti viau mai thei a, mahse a awm viau a. Ka chhungte awmna chin pawh hre lo va hetia ka tal vel hi keimah thiam loh vek a ni a, ka duhthu erawh a ni bik miah lo. Mitinin kan puitlin chhoh Kan puitlin chhuah ti ila, mipa chu rual kan pawl thei ṭan a ni ang chu. Chutiang rual kan nih chuan mahni inrintawkna leh rilru khal ṭilh ṭawlh hun a ni ṭheuh a. Keipawh kum 12 kan chuang ṭan kha ka sikul kal tha a tho lo va, chhungte bula awm chawrh chawrh ai chuan vah chhuah a theu leu ka chak fe si a. Ka rilru put hmang chu tuman min sawi danglam sak thei hek lo. Lehkha zir ai chuan kungfu lam te hi zir ka chak tlat mai si a. Chutiang rilru pangkhing renga awm ta na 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 chuan rilru suk thlek chakna lam chu ka hre chak em em a. Bengchhi reng ka nih avangin kan khua Khawzawla kungfu thiam lo kal te hi ka hre rang em em a. An hnen atanga zir mai duh tawk lovin Burma ram luh chhova an zirna hmun anga zir ve ka er ru ta a. Chu chu ka mumang lamah pawh ka thlarau hmun luah hnem bertu a ni tlat mai a, ka vanduai nge ka van nei ni dawn ni? Ka tan hun remchang a inher chhuak ta a, kan khua rawn tlawhtu black belt inti pakhat chu ka zui chho ta a, harsatna na men lo i ti mai ang. Harsa tak chungin Burma ram chhung chu kan tlawh kual a, kan fang kual a, China ram lamah te lut ruin kan kual kan kual ta a, mahse thiam duh vanga kual vel ni lovin, Ka mizui pa chu drugs tawlh ru thin a lo ni a, keia pawh chu min zirtir tawh kawng lo mai a. Chutiang ringawt a kum pum hlum thak kan tal hnuin ka relh bo san ta a. Kunlawng khuaah hian min rawn um zuiin min hmu leh a. Dawr pakhata chaw kan ei lai chu min rawn sawi sa ta ngawt mai a ni. Kum riat lai kal ta a thil thleng chu a hmai bula awm ang maiin an hmai mitchhing vang vang a. Mawng mawng chuan thian pahnih a rawn hruai nghe nghe a. An pathum chuan hrui hrualin min vua a, pa pathum chu kei naupang mai chuan ka khing pha ngang lo a ni. Min sawi sak chu an tawp dawn ta lo emaw tih hnuah min rawn chhan ta hlauh a. Chuti ni lo seng thian tha tak chhar tur che hi ka awm tawp nang. An thaw halh a, Tluanga chu enin a nui sak a. Nia, min rawn chhan a. Pawn lam lan dana pa upa lam ni mai a lang hian chung mi pathum te chu a rawn petin a rawn hnek thlu fai ta phiar a ni. Thi hlir thi hlir a khat leh ni khaw hre lova let reng chu min pawm a, tichuan ka hawnna tur tia ka sawi lam pan hian min hawpui ta a, chung mi pathum te pawh chu an kal bo leh ta a ni. An kal bo ka ti tak na a, jail a tang tura police in an hruai tak avang a nia, chutichuan kei an mi hriat ngai pawh ni lo leh hnam dang mi chu min enkawl damin min buaipui ta a, chhungte ka neih loh thu leh Kawl ka nih ve loh an hriat chuan chu pa Pu Gina chuan kan inah awm a, an fate zinga khawsa ve tur chuan min ti ta a. A tawi zawngin kan sawi tawh mai ang a, Pu Gina chu kungfu zirtirtu a nih avangin a fate pathum pawhin an thiam ve a, tichuan kei pawh chu min zirtirin tun thleng hian min la enkawl chho ta nih hi. Tihian lehkha te min zirtir ta bawk a, ka chunga an thatna hi ka rul seng lovang a, ka theihnghilh leh tawh hek lovang, a ti ta a. Tluanga, ngaihnawm ti taka ngaithla dauh dauh tu chuan a fate chu eng ang nge ni hlawm a tiin a zawt a. Mawia chuan mipa pakhat leh hmeichhia pahnih an ni a, a ti a. A upa ber chu Guana a ni a, kei aiin kum nga zetin a upa a, nau ang maiin min en a, a dawt leh chu Jilli a ni a, kei aia kum khata upa a ni a, an te ber thung chu kei aiin kum khata naupang a ni thung a, an fel hlawm khawp mai, a ti a. Tluanga chu an en leh te te a, a chhuan tlak vak lovang ka chanchin chu a ti bauh a. Tluanga thung chuan tuman chanchin chhuan tlak kan nei hleinem a ti a, a la tawng lai mekin ka sawi hmaih chu chuta tang chuan ka chhungte chanchin chu ka hre ta lo vang vang a, tun hnu kan ngaihven leh hnu hian Khawzawlah an awm tawh lovin ka hria a, khawi lamah nge an awm ka hriat zui tak loh avangin Mizoram luhthlak leh pawh ka hreh phah ta a ni. Naupang kum 12 ka ni a, ka vak chhuak khan engmah hre zui lovin kum ruk hnuah ka ngaihven leh thei chauh a. Chumi hnu chuan an pem tih chauh a ni ka hriat tak ni, a ti leh a. A nih tak chu mawle, kan haw hunah kan rawn chhui sak ang che. I duh phei chuan kan rualin rawn haw ve la, i chhungte kan zawn chhung chu kan hnenah i khawsa ve mai ang a, Tluangan a ti a. Mawia chu a nui sak a, I mi sawmna chu tun hma lam kha chuan dawng ni ila chuan ka aw hmiah mai tur. Mahse ka thil zirah hian ka laklawh em mai a, a ti leh a. Tluanga thung chuan chu pawh ni se, India ramah i zir zawm duh a nih ngat chuan ka pui thei tho ang che, a'n ti zet a. Kei pawh hi ka chanchin hi i la hre tam lo va, ka zep lo vang a, kan sawi mai ang a, tunah hian enthlatu ka ni a, Mawia mitmeng chu a danglam nge danglam lo tih a en te te a. Mawia erawh chu a men ngaiin a meng a, enthlatu pawl pakhata lutin thubuai chhui mek ka ni a, i duh phawt chuan ka pui thei ang che, a ti ta rawt a. Mitmeng leh hmel danglam chuang hauh lovin Mawia chu an kiai sak a. Kan thlenna tur kan thlen hunah ka rilru siam dan chu ka hrilh ang che. Tunah rih hi chuan rilru fim put a har em mai. Nang pawh i thubuai khawih a zirin ka pui thei ang che chu mawle a ti ta zawk a. Thei teh reng mai, hnampui zawk te duh ve thil pakhat Mizoramah lak luh kan tum a. Kan kalpui nu pawh hi kan la bum rih a nih hi a ti a, an in en a. Inhrethiam takin an nui dun var var a. An pindan lama an kir leh chuan nula pahnih te chu an lo muthlu lap lap a. Rebeki leh Sangtei muthlu lap lap chu an en a. Rebeki chuan kawr nghawng sang a hak avangin a nghawng hliam vel chu a lang thei lo va. Rel lu lam atanga lo luhna ah mi pakhat rawn dak zawk chu tuman an lo hmu lo va. Mahse an ep chiah a nih avangin Tluanga te tan chuan hmuh chu har lo tak tur a ni. Chu pa chu Mandalay atanga anmahni lo enthla tawhtu kha a ni. Tlai lamah nula pahnih te an harh hnuin rela chaw an zawrh ang ang an ei a, an ei tam lo hlawm kher mai lehnghal a, chaw an ei kham chu an tlu zal hlawm a. Jacket dum hain Tluanga chu Mawia thawmhnaw inbel ang rawng lam chuan a inthlak a, mahse a rawng lam a thluk vang ni lovin a awm chhung lama ralthuam a paipawn vang chauh a ni. Zan lamah hi chuan a inring thei viau zel thin reng a. Tukverh lam hnaihah Mawia chu a thu a, electric engah lehkha chhiarin an ngawi thap a. Sangtein Mawia chu Mawia chu Aizawlah ka hmu tawh tlat che in ka hria, an tih chuan Mawia leh Tluanga chu in en in an nui dun ringawt a, I hmu lovang, kum riat chhung chu ka thleng thla tawh lo, Mawia'n a tih chuan an nui ham ham a, Rebeki pawh chuan an zinga tal chu nuam a ti tawlh tawlh a, zan dar sarih vel a rik chuan an la thu ṭham a, duhdah fe in Tluanga chu a thu awn duai a, Rebeki nena inzawna an thut avangin an intlawh pha lek lek a. Rebeki chu a thlir vang vang a, kawr a hak thuah avangin lum a ti hle a, nakinah chuan a hlip ta nge nge a. A hnuaia a hak chu t-shirt nalh deuh hi a ni a, mahse ralthuam han pai pawn ru thei hmel chu a pu chuang lo. A silai pawh a ip tia dahin chu lah chu a lu chunga khum sirah a khai daih si a. Na tak leh rang taka nek hawngin an pindan kawngkhar chu a rawn inthen lut thuai a, mi pakhat hi a rawn per lut nawlh a. A kuta silai a ken a hmuh chuan Tluanga chu a thu ngil auh a. An chhak lama hmeichhe pathum thu te an ai tuarh chuan an hawi chhuak vek a. Tluanga chuan Sangte an ti tuarh a, amah chu rang takin a zuang per dawr a. Silai chu a ri ngei a, mahse thutthleng vawn ban chauh lo chu a fuh ta lo. Rang leh na takin Tluanga chu a zuang zuk a, chi ai lo tura a lo zir tawh thin avangin silai rawn lektu pawh chu a bei let hman ta a ni. Silai chu a awm dinglam chhungah a pai ve ngei a, amaherawh chu thil thui tak a dawn hman avangin a pawt dawk ngam lo va, a lu a sut tumin chu pa chu a zuan ta vak mai a. Silai chu a ri leh ngei mai a, chumi tum pawh chuan hmanhmawh luat vangin tumah a fu leh ta lo. Tluanga chu rang mang khengin a inperh tho zawk a, misualpa chu a zuan ta dawt a. Silai hmeh per leh tuma tin kawh leh mek tu chu a su chawrh a. A silai vawnna kutah manin a herh nghek a, a khabe ah lawk tumin a vei fua a, a fuh lo deuh a, an tlu dun rawih a. Pindan kawngka lamah an let phei dun tawp tawp a, a tawpah chuan Tluanga chuan hun remchang tha tak a hmu leh hlauh a. Misuala chu a hnek thuai a, a dulah hnek fuhin a nakah a sat zui zat a, kawngka a tlak chhuah tak avangin a khawih zui thei ta lo bawk a. A thawh chhuah leh hnu chuan thil awmzia sawifiah ngaiin conductor pakhat hian a rawn en dik a, misual ber lah a tlanchhiat tawh si avangin an lo nui ṭhe ṭhaw a, rel a inrawk leh insuam hi a awm zeuh zeuh a, Anni pawh chuan chutiang deuh turah chuan an ngai ni ngei tur a ni. Rukru pangngai lo lut hnawt chhuak leh thei hram angin an insawi bawk si a. A dar pawh beng fai thak thakin Rebecca zawkin, Tlem tlemah kan va inchan teuh em ve le, a thiante a enkual a. Thil awm dan hrethiamin, Buaina ka rawn keng lut a nih ngawt hi a, Mawia'n a ti tum hrang a. Tluanga chu a nui mai a, Engmah a nih loh kha. Kha pa nen khan Rangoon-ah nula kan inchuh a, a la hre reng a nih dawn kha, Rebecca en chungin a ti a. Mawia chuan nui chung bawkin, I chiang ta em? a ti ve a. Rebecca an chhanchhuah thu kha a hrilh tawh si a, a zawt fiam thu ngat a. Rebecca zawk chuan, A, chiang kan ti dawn nge, chiang lo kan ti dawn aw, nula chuan a hria ang mawle, a lo ti fiam thu ve fe a. Sangtei nen chuan kut insuiin an nui dun seng a. Eng pawh ni se, kan inchal tauh chiang kher mai, Sangteiin a ti bauh a. Thihna tawng mai thei dinhmuna ding si chu hlim takin an nui dar dar a. Inchona dar, bung ngahna inchal tauh tih chu kan lo chhiar zo leh ta a. Bungrukna rawn dah leh thuai kan tum ang a, min lo ngaihthlak sak leh theuh dawn nia.